o tun chuma chuan Lakhuihthei kawr atangin a juice karon siam dawna Lakhuihthei kawr hi kan paih ngai lova ti hian a juice siam nan kan hmang le thina a tui em em a naupang hian an du em em a hrisel bawka chuan thil in tur van lai te ani lo pon nge lei ngai lovin ti khan a ready made lei ngai lovin kan keimani siam kha kan in me thina a tui in nge angai that thlak bik em em ani chuan Lakhuihthei kawr hi ti hian fai deuhin kasila ka brush a brush na hi a bik thil dang brush nan ka hmang lawa ti hian a bawlhlawh dawng zawng ka brush fai a chuan a kawr hi ka vel leh a ti hian ka vel anga ka vel zo anga ka chansom leh vek anga ka chansom chan chu a Lakhuihthei tuina kha a chhuah that theih nan ka tia tu chuan grinder ah te pawh grind thei a kha chu chhuak tha leh zual mai te mahse buai thlak ve deuh hlek a ti te pawh hian a tha tho a Lakhuihthei pum khat ah hian 2 litre khat le 2 litre khat tling lo deuh hlek ka pawla chuan a chhuak taka chu litre chan ve a in sang hret ml zaruk vel ang hi a chhuak thei ani ti hian ka chuang anga ka chuang so bor bor anga a so atanga a so khan mei a hniam ah kan dah anga chuan mei a hniam ah kan dah atanga a so atanga minute som hnih vela ka off a chuan ka dah dai a ka thli chhuak a chini hi fian tenga ka tel a thlum deuh hlek a hei ai thlum lo duh chuan fian te li pawh a tel thei ta naupang in tur nia thlum deuh vat kha an duh a tiang ka thli chhuak a in thei ni mai a chuan dah vawh in a tui leh zual ani fridge a han dah vawh hian a tui em em ani a ti chi lutuk thil tangkai lawa kan ngeih kha thil eitur tui leh hrisel taka tian kan siam thei ani no ti ve chin theuh ula a ti chi ve phian mai ti hian naupang eitur in tur kha mahni nge in kan siam saka nuam hi in ti ve em em a baka an hrisel na tan a tha a preservative te ka tel lo bawk a ti hian ani tawpa rei tak chu dah thei lo mai thei a mahse in zawh zung zung kha nuam ani ni khatah pawh hian thiang kan in zo zung zung mai ni kan dah rei hman lo hrim hrim chuan a vur ang te pawh khan a siam thei a dah khal thei ta ani freezer ah hian a ti chi ve lutuk